Ami Lasi tawn chungchang hma lamah khan i mi bik ni turin fa min hrinsak thei ang em tia kan intawnna bul kha sawi ngaiin ka hria. Aw, khat atang khan ngaithla in. Aw, kha kha hemi Tripura khumi Dharmanagar chhak lai bawr velah daih khuan a ni a. Tin, Lasi kan han tih te leh heng huai kan han tih te hi Kristianna ina min chin hneh hneh hnu hi chuan sawi tur a awm ta vak lo va. Chung Tripura kan han tih te chu tunah pawh 100 70 80 pawh an tling dawn en ni Kristian khu. Chutiang ram ina a la chimna hmun chu a nia. A ram vak hrim hrim emaw a ka zuk tawn leh Ka zuk chhar pawh ni chuang lovin hei kan fate Pathian rawngbawlin an awm thla ve a. Chumi ka zuk awmpuina lama ka ram chhuahna i ramah chuan a nia. Khung khu Mizoram atanga kan han thlir hi chuan phairai dup vek angah hian kan zuk hmu mai a. Amaherawh chu a hmuna zuk awm chuan i tlang ram hmun chhe tak tak kham ti rek ruk hi a lo tap khawp mai a. Mihring kalna atan pawh rapthlak awm khawp a enge lui chhingchhia chutiang ang hmun te chu a lo tam mai a. Chuan chu Uaikati an ti a, chumi ram vela Ram vak pawh ni chuang lo va, chawhmeh zawng hrim hrim ka kal chhuahna hmuna kan intawnna a nia. Tah chuan a la si a ni tih pawh kan hre ka hre chuang lo va, tihian a luia kha a in si khup mai a. Chu chu kalna tur dang a awm lo, helna tur dang a awm lo. Luh chhoh kha ngai ta hrim hrim a nih chu a lui dungah khan. Tah chuan a tawn tirah chuan len hi ka keng a, kan deng a, meidum pasarih kut phah chen aia sei sei tur hi ka man a. E ti nih chuan ka ti a, heti han hawi chhoh vang vang khan khawimaw laiah khan i lo eng tlang te a lo awm a. Chuan kha ti han luh chho leh khan i chi dang dang khan i eng nge van boruak a lo lan dan kha a awm a nih chu. Tichuan a tawn tirh a len kan deng a meidum pasarih ka man bak kha chu sangha man lam kha awm tawh lo. Khatia kan lut chho kha ri deuh tluk tluk hi ka hria a. Chumi chu enge niang aw tih chu ka rilru ngaihtuahna chuan a awm a. Mahse chutia ka ngaihtuah mek lai chuan bak lian pui pui hi ti hian an rawn thlawk a, an an lut chho leh thin a. A chung thla zat ri chu ni dawn chu ka ti a, a chhak kha eng var ina a rawn chhun avang khan i ngaihthat lohna pawh nei chuang lovin ka lut chho ta zel a nih chu. Chumi hmun chu ka han thleng a. Umm hei bass guitar hmanlai chuan an ti ri tluk tluk thin kha khatiang ang deuha ri deuh tluk tluk hian ka hria a, a va rapthlak awm e ka bak hmuh thawm te nih chuanin ka ti a. Tichuan, chumi a rik tluk tlukna leh ka han dinna eng rawn lang ka tihna inkar kha inchhung vang ang vel chauh hi niang a thui lo a. Ang kan kal chho leh kha ah nula hmel tha deuh mai a han khawih pawh a a pilh mai ang ti khawp a nula hmel tha kha a lo thu nui san mai a ni. Umm. Ka thi dawn a nih pawn hetia thih mai hi ni tawh mai a, tumah ka thlavang rawn hauh tur leh mi rawn chhan thei tu tur an awm chuang lo a, eng pawh ni se la ih in in inpawm chilh tawp mai hi ka tih tur a ni mai, let thla leh dawn pawn let thlak leh ngaihnawm tawh chuang lo a ka tia, tichuan ka pan ta tawp mai a, tah chuan nula bul chu ka han thleng a. Lo thu rawh min ti a, ka thu a. Tichuan ama chanchin chu min hrilh ve ta a. Kei hi helai ram tih nghak tura tirh ka ni a, amaherawh chu pa kan nei tawh lo a, ka nu nen chauh a khawsa hi kan ni a, i awmpuitu tur mipa hi kan mamawh em em mai a, i ka mang lamah hriattirin ka awm a, helai hmunah hian i lo kal dawn a ni tih hi ka mangah ka lo hmu lawk daih tawh a, chuvang chuan helaiah hian ka lo nghak che ni min ti a, a ni maw tunge i nih a? ka ti a, a. A sawi mai duh lo a tirah chuan. Par chhing ka nih hi. I mina min koh dan chuan parte min ti mai thin a. A ti a nih chuan mite nang koh dan ang che chuan kei pawn parte ka ti ang che ang a ni mai lo. I hming puma par chhing han intih tawp ai te chuan ka ti a. Tah chuan a bulah te chuan min thut tir a. Chuan anmahni dinhmun lam harsat zia te kha i a sawi a. Chu chu ka hriat dan chuan ni thum leh zan thum kha kan cheng dun a ni, chu nula nen chuan. Mahse Hetah ka fanu ka zuk awmpui khan enge ka pa hi chutiang khatiang chuan a vak a, chutiang chen chu a lo haw tawh lo tih lam a ngaihthan lohna kha a lo nei chuang lo a nih chu. Chu chu Lasi nena kan intawn a ni thum leh zan thum awm duna ka inngaih kha. Ih nikhat thil thu ah khan ih hei keimahni hun chhiarah chuan a inkhung vek a niang tih ngaihdanah ka neih na ta ka chu. Aw, nangman ni thum leh zan thum awm angin inhria. Ka inhria, ka inhriatna lamah chuan. Chu chuan chu nula kiangah pawh chuan ka sawi, hei ka awm rei tawh si a, ih khitah Mizoram lam atangin ka fanu hetah puanṭhui zirtirin Waikati-ah a lo awm a, chumi awmpui tura lo kal chu ka ni a, chutih rual chuan hei chawhmeh ka rawn zawng a, len ka deng a, hei ka sangha man pawh ka ti a. A khangte chu nakinah i haw hunah tikhan i hawn chho leng a, i aia tam pawh hawn tur a awm ang min ti ta a. Tah chuan kan inkawm ta a, ih. In hmangaih tak ang kha kan ni ta mai a. Ih khati lai kha chuan ka hmangaih khawp mai kei pawn ani pawn min hmangaih a min chul ve hliau hliau tho a ni. Tah chuan a mut te pawh kan mu dun a, chu ni thum leh zan thum chhung a nih chu. Tikhan a hei heti kan ni tak ah si chuan kei pawh nupui fanau a te kalsanin helai hmunah ti hian mi Kan intawng ta si a, eng pawh ni se la, ka duh ber chu i laka ka duh ber chu umm fa bik, mi bik ni turin fa hi min hrinsak thei angin ka ti a. E, thei teh reng e, i keini lasi ho te chuan umm kan pawmpuia tena an duh ang ang fa hi kan hrinsak thei alawm min ti a. A va lawmawm dawn ve chuti nih chuan ka ti a. Tichuan chaw ei te lo hun a tlai chaw te pawh kha chaw tak diai hi kan ei a, sa pawh sa tak diai kan hmeh a, a eng ber nge kha enge khami hmun lo ah khan ti dawn ta ila a ni ang em tih lam erawh kha chu ka hre chuang lo a nih chu. Tah chuan ni thum leh zan thum a tuk thum tuk ah chuan ih a a mut te pawh kan mu dun a khum khat ah chutiang chu kan lo khawsak dan a ni a tichuan a ka chhungten min ngaihtuah lutuk tawng hei rei tawh si a engmah ka chanchin ih ka hriat tir thei bawk si lo a. ka ti a. Chuan khawi lam kawngah nge engtin nge min hruai chhuah dan pawh ka hre chuang lo. Tichuan bul ka tanna ka len den tan tirna ah chuan ka lo awm leh ta mai a. Ih enge rilru fim chutiang khatiang chuan kan kal tha leh tiang a han sawi leh ngaihna pawh ka hre chuang lo a nih chu. Chutiang chuan A ka luh chhoh tan tihna tura ka len denna hmunah khan tichuan ka lo awm leh mai ni. Ih a tuk thum tukah chuan maw? Chu chu kan intawn tan tihna hmasa ber. In intawn vawi khatna. Aw a ni ta ni. Chuan Hei Lalchhana hi sawmi Burma ram dep dep a rawngbawla a awm a ka va awmpui a ka ram vahna hmun a ni tawh tuna kan sawi tur hi chu. Vawikhat chu Ngalrual kan chhui a, a chumi hma chuan ih Aw tih chuan sawi zawm mai ang. Ngalrual kan chhui a, a hma a ka sawi tel ngai loh kha sawi tel tha in ka hria a. Hei tuikuk lam hian chuan an hre khawp ang a, sare ti te an tia, Golkoham te an tia. Chu mite nula tlangval laia an inchhaina hmun lui Lung te pawh an rem a, hei hi Kawlpawhama te lung rem a ni an ti a. Intiang ve ar mai a, chulai hmunah chuan a bual te pawh kan inbual nghe nghe a. Chuan Rini pa an tia ka thianpa kha, ka ram vahpui kha. Chumi kan han kal leh chiah chu Ngalrual hnu la an en reng reng pawh Zarual kalna hnu a nih hi. Han tiang kha kan chhui ta a ni. Tihian thlamah hian lo awm la, rei tak chhui pawh a ngaiin ka ring lo. Heti taka hnu thar leh hnu tam chu ka kal ve pur pur theng ka tia mau hmun thelh vek kha nia thenah chuan a thenah chuan hei eng nge perh te kan han tiang hmun deuh chip chep a tiang ang kha a lo tla ve zauh zauh bawk a. Chuan ni e tia thlamah chuan ka dah ta ka thianpa chu ka chhui ta ngar ngar a, reiva a leipui fing ang vel chu niin ka ring a, chumi ka chhui atang chuan mihring hniak i rawn tla ve a rawn tla zep ve ta tlat mai a, chumi mihring hniak rawn tla zep ah chuan eheu a rinlohna lam atangin min min tlak khalh a nih hi aw. Tinge ka ti ang aw ka tia inral palh kha ka hlau a ni. Chuan kan ngawi vang vang kha a eng pawh ni sela a silai ri emaw eng emaw ka hria ni leh inpawh dan a awm thovin ka ring a. Heti han let leh ngawt chu a tih chi bik lo a ka tan pawh ka tia ka chhui chho ve ta zel a. Ka chhui hla tulh tulh a, hnu kha mumal lo ta tulh tulh mai a, tih a sahnu kha a ti tak a, zarual hnu nih dawn hi tikhawp a sahnu chiar tam a kha rei vak lovah khan a bo zo ti tih ta mai a, chuan kawn zam phei raih mai hi ka han chhuak chho a, chumi kawn zam phei raih ka han chhuah chho atang phei chuan sahnu mumal kha hmuh tur a awm ta lo a ni. A mihring hnu erawh kha chu kawn thleng chuan ka hmu ta a. Chuan ka hrilh hai tih ngaihna hre vak si lo va kha. Ka hawi ka hawi a, engpawh ni se helam hawi hian kal ila ka ti a, a hmar lam pan chuan kan phei ta hret a. Ih hla vak lo, Mautuan tluk ang velah khan Chu nula hmel tha tak kha a lo thu a, lo nui ver ver mai a, a tu tak niang mawle ka ti a, pawh pawh kha ka pawh mai ngam lo a ni. Mahse amah khan e kha i lo phei teh khai, i lo inkawm teh ang. Min ti a, a hma a lo tawng tawh ka nia vang khan khatia lo phei leh inkhawm cheng a tih kha chuan ka rilruah Lasi nula bawk a niang tih kha ka rilru ngaihtuahna khan a awm a intuh ve nghal a nih chu. Tichuan i he lo chuan ka pan phei ve ta a, chuan lo thu hahdam rawh a ti a, bulah chuan ka thu a, a eng eng emaw ni kan sawi hnuah khan Tirawh kan in lamah haw thla ila a ih ni danga ih kan thil pek tur che kan sakah tir tur che hmun leh hma te pawh ka thlirpui dawn che nia min ti ta a. A chuti ringawt a kal thei ka ni hleinem. Thian ka nei a, ka thianpa thlamah ka dah a. Chutianga nangin a mi hruai te chuan ka thianpa ngaih a tha lo vang. Ka ti engmah ngaihthat lohna tur a awm lo, engtin mah awm lo ang, lo kal mai rawh. Mi hre lo en mi hrim hrim a, min ti ta a. Kan en vel thin a, ang tih deuhna chu ka nei a ni. Mahse a ni ngei ang tih rinna, rin ngamna kha ka nei chuang lo va. Tah chuan ani chuan a hmaa kan lo awm dun tawhna zawng zawng kha keimah lam khan min chhinchhiin min hre vek a nih chu. Kha lam kha kei chuan ka zuk hre ngam ta lo va. Tah chuanin a nih leh vawiinah vek min hruai let leh thei dawn em ni ka ti a, e thei e, i duh hun hunah kan hruai thei ang che min ti ta a. Tah chuan kan kal dun ta a ni. Kan kal dun ti ila leiah khan thui tak ka kal nge ka kal lo nge pawh chu ka hre chuang lo va. Ama tih atna ti mai ang tih vaihna hnuaiah khan aw kan awm zui chu ni leh ta mai a. Ih khulai tuisen ram an tih reng reng khu kham rang riai hei Reiek kham kan han tih ang. Deuh rian ruan vek mai mihring tana kal mai mai na tur pawh awm lo hmunah min kalpui a ni. Ka mit chuan a hmu. Kham rang riai ruai a nih te, lui chhe tak a nih te ka mit chuan a hmu vek a ni. Mahse ka tak khanin ih a takin ka dai em ka rap em tih lai erawh kha chu ka hre chuang lo kan kal ngei a ni. Chuan puk zau deuh mai a lo awm a, khu khu kan awmna chu nih khu a ti a, chuan min luhpui ta a, zau nuam khawp mai a, tichuan a nu room leh ama room kha a hrangin a awm a, hei hi ka room a nia, hei ka nu room a nia, hei kan choka a nia tih lam khan a sawi ta vek a, tah chuan tlai chaw ei a lo hun a, tlai chaw te kan ei a, ah sa ei chak te i nei em min ti a, a nei chuang lo ve, in duh duh kha siam rawh u ka ti a, eng sa nge kan ei chu ka hre lo, sa chu kan hmeh. Chi hnih chi thum lai sa kha a awm. Chuan zan te pawh chu kan mu a ni. Naktuk chu i sa kan pek tur che awmna hmunah i va kal ang hmiang a ti a, kan kal ta a. Chuan nichina ka sawi ang khan ni khat thil thu vekah ni hnih ni thum hun kha indawi atna lamah chuan kan hmang a nih ber chu. Ka hrethiam e. Chu chu tun hnua ka sawi thiam dan a ni. Amah nena kan inkawmna chhungah te chuan chu zan tam a nih chu ka awm zel ni. Tichuan kan kal ta a, a ngaw dur khup mai. A ram ka hriat theih dana ka sawi theih danah chuan ih Burma ram tak tak helho pawh va awm ve na, helho va pawh chuang si lo ram kha a ni ta a. Tah chuan ih min chhutpui ta a. Chaw saw laia sazuk te a sa reng reng sakhi ram sial sawng ho sui hmu em min tih min kawh mu a ni. Tiang kan en a, a sawng zinga a palian ber saw ih kan thu ang zel a i awm thei a nih chuan kan pek tur che a nih saw min ti ta a. A va lawmawm dawn ramsial kah te chu ka chak em em a tunah pawh ih ka thiante hoin buhseng zawh hun chu ramsial kapin i kal ang min ti min ti a, chutiang anga min pe thei dawn a nih te chuan ka va lawm tehlul em ka ti. Kan kuah vei deuh sai a nih kha. Tichuan Ni khatiang zawng zawng kha min thlirpui tawh hnu chuan kan haw leh ta a, zan pawh kan mu leh, zing chaw te pawh kan ei, tlai chaw te pawh kan ei ho va, ih rizai pakhat inzawnin kan mu a ni. Chu chuan ka sawi leh ta a, ih hmanah mi bik Fa mi bik min hrinsak thei angem i tia kha ka ni alawm. Min va hre lo em em ve min ti ta a. A ni maw? Tih leh han kuah ngheh deuh sai kha kan rual ve a kei pawh khan i a lawmawm hran pah em e. Khatianga hun hla tak, inkar hla tak kara. han intawn leh kha chu maw i ngaihtuahna kha a lo ril ve a nih chu. Tichuan i i haw hun i haw thei tawh em min ti a, ka thianpa awmna keimah pawha ka bo tawh lohna nih chu. Chumi chinah chuan mi dah leh ta a, ka thianpa pawh chuan i va rei ve e, chutiang khatiang ti kha lo la nei chuang lo a ni. I dar thum, tlai dar thum vel hi a ni tawng em le? Chutiang vel chuan ka thianpa kiangah ka thleng leh daih a nih chu. Amaherawh chu heng kan awm dan te, kan chanchin hi tu kiangah mah sawi suh ang che min ti a, sawi lo ang. A tangkaina awm chuang hleinem sawiin ka ti a, ka sawi chhuak lo reng bawk a. Chuvang chuan tun hnua hetia kan han inkawmna kan sawi tak mai hian mi hian mak an ti a, ih thu tak a ni lo ang lo ti tawk pawh an awm bawk tho va, a awm lo chuang lo ve. Ka nupui fanau te kiangah pawh hian leh ka then rual kawm ngei te kiangah pawh hian khatih hun lai khan ka sawi ngai lo a ni. A chhan chu sawi lo tura tih kan nih tlat avangin tun tawh hnuah te an duh loh zawng a kan awm a, an thu ang kan zawm thei tak loh chinah ti hian kan sawi chhuak ngam a ni mai a. Tichuan kan haw ta a, kan haw hnu chuan ram vahna tur hmun kha min hrilh leh a ni. Tah chuanin ka thianpa nen bawk chuan buh tlan ngalrual kan chang dawn a, kan kal ta a ni. Chutah chuan a rual zinga a lian ber kan pe ang che min tih kha a nia. Ni a tlak leh a tla fel chiah velin ka ring a, kawl a la eng. I light lovin ka la hmu thei a sa kha maw. Chu chu an lo chhuak tur kha tian inzui diah diah kha ka han hmu ta a, lo lu lamah khan. Tichuan a mak ka tih em em mai chu a var vek mai a kha sa kha. Eng sa nge chu chu? Ngal rual, se rual. A fap mak. Aw, a var vek a. A tirah phei chuan ka kap lawk ngam lo va. Mi ran vul en miang aw tihna kha ka nei a, khua atanga hla lutuk a nih loh avang khan. Mahse, a kiang velah khan i a rual dang kha ka hmuh tho avang khan i a rem ber leh a lian ber kha a ni bawk si a, ka han kap ta a. LZ hian a rawn let thla tawp mai a, chu chu kan pahnih a ah zawh tawk kha kan hawn a, kan haw pui ta a, in kan han thleng a thian te khan a sa te pawn lo ei darh mai mai ka sim a le hla hlei nen i zuk la zo ang un ti an zuk la zo ta a, chuan a tuk tuk leh velah chuan i buh tlan sanghal i chang ang a rawn ti leh a. Ih kan kal leh ta a ni. Chutah kan zu kal chu sih khu laiah khuanin a awm a, a ti a nih chuan a la hma deuh bawk a, sanghal te chu a hma berah dar kua dar sawm velah lo chuan a rawn chhuak lo ang. Sih chu ka zuk chang chhin phawt ang e ka ti ta a. Chuan ka zuk kal a, a lo lun ve ang reng khawm e kha sih kha. Chuan sih chhak lamah chuanin umm thing awn thutna nuam em em mai hi a awm a. Tah chuan ka thu a, LV original khawl zil tha hi ka keng a, ka lo chang ta a ni. Sazuk pachal deuh mai kha lo kal than than mai a, khulai i rawn thlen hunah khuan ka kap ang che. Ti rilru khan ka silai pawh ka dar a hlang deuh reuh chung si khan ti hian ka tin reng a. Chuan sihtui a rawn dawt dawn chiah tawng khat ang vel hi a la niang a, sihtui a rawn thlen lohna kha, a rawn dawt phak lohna kha. Chutiang vela a awm lai chuan ka zu kap ta e, zuka kha ka tum ta a. A ki karah khan sawt atanga lo kal hmu reng si khan I engmah a ki kar awm kha ka zuk hmu lo a nih chu. Nula hmel tha tak mai bawk kha a lo awm leh a ni. A va mak e aw. Ka kap tho tho ang che ka ti a, ka zu kap ta reng a. Mahse ka silai kha puak thei tlat tlat lo a nih chu. Chuan ka ezek a, a muhrawn LG bawk ka thun leh a, ka cheh tih leh puak chuang lo a, a vawi thumna ka zuk tih leh pawn a puak chuang lo a. Tah chuan i kha mihringa kha a bo ta a ni, a sazuk a pawh tlan tho. A va mak e ka ti a, ni danga tlawlh ngai hlei lo kha vawi thum ngawt mai an tlawlh kha nia. Thui vak lo te chu a chin hriat nan hrim hrim pawh ka ti ka va en a, engmah dang hmuh tur awm tawh chuang hek lo. Chuan ka haw chho ta a, sanghal chu ka chang ta a zan nah chuan. Ka sawi duh chuang lo va ka thianpa kiangah pawh khan ka tiang anga ih ka thil mak zuk tawn a kha. Chuan zan dar riat leh chan ve dar kua chu la ri chiah lo ang sathawm chu ka hre ta a, ka chhak lamah chuan lum te kha rawn ti lum ar ar thin a, rawn chhuak har dawn lo tawp mai ka ti a. Ka lo lawm rilru ang reng khawp mai a. Mahse, ka thu rei tulh tulh a, thawm dang kha rawn awm a rawn awm ta mai a. A nakinah phei chuanin chumi a sahawmna chhak lam atang khan hei lunglianpui rawn lum ni awm tak mai hian a rawn lum ta vak mai a. A sa pawh chu thawm pawh chu hriat zui tur awm tawh chuang lo va, khatiang ang khan Ih a sa pawh chu hmu lo kap thei lo chuan ih kan haw leh ta a. Chuan a ka cham rei ta bawk a, haw te pawh hi tum tawh ila chang a ka ti a, a tukah chuan haw tur chuan ka inruahman ta a. Tin khami tuisen tlang khua atang khan mi eng emaw zat kha lawngtlai a kal tur an awm ve ni. Chu mite chu thianah pawl remchangah hmangin haw tur chuan ka inbuatsaih ve ta a. Chuan zana kan mu chu khawvar dawn hnaih tawh ah hian kha nula kha ka mangah a rawn inlar a. Ah, engpawh ni sela i i haw dawn a. Amaherawh chu nang pawhin kan thu anga i awm loh chuan sa kan pe ang che kan tih che zawng zawng pawh i kan pe tawh lo vang, kan pe lo vang che, kan thu anga i awm loh avangin min ti a. A mahni ah si i rawn chang a, sazuk chungah ka rawn chuang a, khang te kha Ka thih pawh pawisa miah lovin vawi thum ngawt mi mi i kap a, marawh chu kha i silai puah lohna chhan kha ka lo dan vang a nia, a ti ta chiah chiah a. Chuvang chuan hetiang taka kan chunga rilru i pu a nih hi chuan keini pawh i chunga kan rilru put ang leh I i hmaah thil kan ti ang kan tih zawng zawng hi tuna chinah chuan kan inkar hi tih tawp a ni tawh ang. Min ti ta chiah a ni. I amaherawh chu kan khawih dawn che a, i nunna erawh chu kan khawih lo vang. Min ti ta a ni. Chuan kan thang harh ta kha kawl a eng zui ti tih tan. Ka ngaih ka tha lo khawp mai a dam lohna leh engmah nei miah lo a, zingah pawh tho chaw pawh ei a tiang a kal tura insiam kha kan ni ta a. Chuan ka rilru chu a nuam vak lo. Keia pawh khan an ni ngaihah chuan khatia sazuk chunga rawn chuang te chu hetah vawikhat kan inhmu tawh a, vawikhat hetah kan inhmu a, i hre ve tura min ngaihna a nei a niin ka ring. Mahse, kei khan khati lam kha ka rilruah hian a awm thei lo a nih chu. Lasi nen kan inkhawm kha, kan inpawl kha i ti lama lasi zawl va innih tina thinlung kha ka nei lo a nih chu. Kha lam reng reng kha sa ka hmuh khan lasi a kha ka rilruah a awm ngai lo a ni. Chu chu an rilru ti beidawngtu leh ka laka i khatianga kutthlak mai ka lo nih zel avang khan. I an bei a dawng a ni. Chu chu tun hnuah hian keimah ina ka ngaihtuah letna a i ka tih beidawn dan a kha a ni ta nih chu. Tichuan kan han haw kha ah kawng kilometer tam kan kal lo vang. Khawsik deuh reuh hian min tham ni tlat hian ka hria a. Chuan kan kal kan kal a. I chikhur lui an tia, chu chu Vathuampui thlen hmaah khaw pakhat a nia. Chikhur lui atang pawh chuan Vathuampui chu a la han hla deuh hlat chu. Chuan ka thleng zo ta lo a chikhur lui kha. Engpawh ni sela chikhur lui a hla tawh lo bawk a. Ka nuam sam lo riau mai, helai hian kan thu chawl chuai mi lo ang kalsan rawh u, ka rawn um leh mai dawn chu ania ka ti a, ka thiante kha. A ni leh a hla tawh lo bawk a, thingpui te kan lo han buatsaih tir ang a, min rawn um leh mai dawn nia an ti a, aw le ka ti. Kawng sirah mot eng nge motor rawn kal pawh awm sela, Motor tana hnawk lo tur ang khan ka mu a ni. Rilru harh fim tak ka la nia chu chuan ka mutna kha ko sang lutuk a lo nia. Chuan ka lo muhil, ka muthil lai pawh ka hre chuang lo a ni. Eng ang nge, eng ang chen nge rilru harh lova khalai hmunah khan ka awm ang tih pawh ka chhui chhuak thei chuang lo va. Chuan min rawn lam leh ta ka thiante chuan chutia min rawn lam leh lai tak chuan ka lo tho chhuak ve tan tawh a. E, i lum hlek hlek alawm kha, i lumna tur kha kham sang tuk a nih kha min rawn ti ta a. Chu chu kan chhuah hmaah ka zing lam mum anga I nunna em chu kan zuah e, kan khawih lo vang a, i nunna chu kan zuah ang a, a khawih erawh chu kan khawih ang che. Min titu te min khawihna khan in ka hre ta a, a hma dam loh lawkna pawh nei chuang lo ka nih avang khan. Tichuan, chuta tang chuan Lasi nena kan inkar a hi a tawp ta a ni. Ka hmu zui leh tawh bawk lo a, ni pawh In emi rawn kawm leh duhna kha an nei tawh chuang lo aniang chu vawiini thleng hian engmah kha ti lam hawiah khan i va inbiak zuina kan nei lo va. Chu ka mumanga min rawn hmuh ka hmuh lai chuan Fabik min thinsak rawh te pawh i ti a, ni e kan ti zel a. Hetiang anga keimahni chungah meuh pawh kut thlak hreh lo va. He kan thih pawh pawisa lova kut min thlak duh i nia, min tih a kha. Fate pawh kha min rinsak tawh nih ka ring. Aw. Khatiang vel kha a nia. Chuvang chuanin khami lam kha engmah an sawi zui tawh chuang lova kan inkar min rawn i tih tawp sak tur thu a kha. Aw. Tikhan min rawn hrilh ve tawp a. Tichuan nat takin min siam a, rilru harh lovin Ka nunna erawh chu min zuah sak a ni. Tih chin kha ka hriat chin leh ka sawi theih chin chu a ni tawh mai nih chu. Umm, khalaiah khan maw zawhna kan neih laia chu fa ka chin nei ngei tih chu i hria. Ka ring a ni. Khatah khan in che sual ngei em a la si nen khan? Aw, che sual e. Chu chu hemi a la si serh chungchang hi han zawh che kan duh a. A, khati lamah kha chuan chutiangin I ka en bawk lo va, ka hmu bawk lo va, i hei nula leh tlangval i enge kan vawikhat intawnna ang emaw a, kan han in i kawm ang puat khi ni mai. A laiah kha chuan chutiang khatiang chuan a awm tih lai anga kha chu ka sawi thei lo. Hmanah khanin Tuikuk khuai zinna khanin tuikuk thla kha hrang vak niin kan hria. Khami tuikuk thla hrang vak kha mak ka ti ang reng khawp mai a, kha kha a tawp khana min han hrilh dawn a ni. Nia, tikhan a sawi nghal mai thei. Aw, tikhanin han sawi la. Umm. Sangkhat zakua sawmkua pali kha ni tain ka hria. Umm. Sawmkua pali zun zun thla bawr vel niin ka hria. Chuan khumi. Bawr kawng rai an tih lai velah khuan sumdawng hian ka kal ve thin a, chumi ka kal lai chuan tuikuk thi hei naupang han tia khawte tleirawl kan han ti ang chu ni tawh a lo thi a. A rawhna tur te kha an zuk buatsaih nasa mai a, khua kha tlai lam deuh tawh a, chu kei pawh hemi phul lung sei atanga kan chhuk thla khan an inrawh tur kha ka la zuk nang ve hman a nih chu. Chuan a an inrawh hi an sawi fo a, a tak hian a hmunah ka la hmu ngai lo a. Ka zuk kal ve teh chin ang ka ti a, ka zuk kal ta a. Khan an rawhna tur hmunah khan a mithi ngei mai pawh kha an han hlang a. Khan a rapthlak ang reng ka tia mihring in rawh hi. A er ngung ngung mai a chang leh A er a kha reh a, a tla hniam leh thin a. Chutiang reng renga i meipui hu ina sawp kha a hmu hreawm khawp mai a. Mahse rei ka awm thei lo, a rim chhe lutuk kha ka uak zawk zawk mai a. Chuan ka haw chho tan rawh ral pawh chu ka nghak thei ta lo va. Chuan a zanah chuanin leh A, a rawn hrang ang reng khawp mai a. A tuamah kha mu thei khan awm ta reng reng lo mai a chhungte kha. Kei kha an thenawmah an an Chowdhury te inah hian ka thleng a. I a a mithi chhungte kha Kharbari te an nia. I Chowdhury khawnbawl te. Tah chuan in inhlat hlat lo ta na na chu a an tuikuk tawng khan in mikhual pa kha I rawn phei teh se a, hei kan mu thei miah lo mai an tia tuikuk tawng khan an rawn sawi a. Hei tuikuk chuan narvai an tih mai hi maw i hre tho ang a. Tiang khan a an rawh ral vek tawh a ni lo a mi eng nge an hlau ka ti a. Mahse i ring lo mi te lakah chuan thla hi a lo hrang. Thei tak tak te pawh ni hian ka hria a. Hei Kristian thi kan tih te chu thlarau lam chu i eng nge Seol ah i ring lo tu te thlarau chu a ring tu thlarau erawh chu Paradis ah kan tih mai thin hi. Mahse an ni ina thlarau an tih ve an mahni inchhung nge zuk hrang tawh chu hei ramhuai hnathawh anga kha A lo ni tih kha chumi ka zin tum chuan ka chiang ta a. Umm. A thla hi a lo hrang thei tak tak a nih hi. Ring lo leh ring lo te lakah chuan tih kha min hmuh chhuah tir ta a. Tikhan a an tha hlana thil indah reng reng kha a awm a ram kha a awm thei lo a ni. A rawn tlawh thla vek zel mai a, chu chu chhuat a mu mai khan nia tuikuk te chu maw, i khung lai tuikuk te chu i an che teng tum mai a, chuan ka va kal ta a, e khai enga tinge hetiang hian i lo chet vak mai le, i lo kal leh anih chuanin keiman kan hlap teh ang che ka ti ta a, tah chuan A lo kal leh ngei mai. Zan dar 11 leh a chanve bawr vel niin ka ring. Chu chuan i a keimah kha mi rawn ti ni lovin a chhungte mu bawk kha i a va zen ni tur a ni. Thaw va ti khan puan nen an rawn tlan phei keimah lamah khan. Chu chu aw ngawi rawh u. Tiang ka bulah hian lo awm theuh ula, a thawm inhriatna lam lam kawk ang chu kan hlap ang e. A thi tawh a, nangni tan te chuan in rawh ral vek tawh a, chumi rawn tih thaih leh tu chu chu thlarau musui kan tih ang hi ni mai lawm ka ti a. Hnu chuan a thawm kha saw lamah ka pu, saw lamah ka pu an ti ang kawk zel a, ka hlap zel a, tikhanin hei mau tlang phel chen ang vel der dawr hi. I hmu thei lo ni maw nang chuan? Engtia maw ka hmuh a? An mahni chuan an hmu tihna ni maw? An hmu ni ber ang chu. Saw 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 an ti a, an kawk zel a. Khan ka hlap zui zel a. A tawp a tawp ah chuan ka hlap bo ka hlap bo sak ta aniang chu. Ih dar khat bawr vel dar hnih vel thleng khan tikhan meilum aiin kan thu ho va. Umm a thawm kha kan hre zui ta lo a nih chu. Chuan a tuk lam te kha chu haw kha ka ngai ve leh tawh sia. A rawn hrang leh ta ang nge pawh chu ka hre tawh chuang lo va. Ka awm lai na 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 a ka han vau beh sak dan leh chu a thla thla hrang kan han tih hi ring lo mite lakah chuan a lo hrang tak tak a niang a tih i ka rin ve na a awm theihna chhan chu nih chu. I ring lo tute lakah chuan ringtute chu i thla hrang kan han tih hi kan hriat ngai lo hi maw? Chu chu khulaia ka zinna lama Mithi chungchang ka thla hrang zuk tawn a chu nih chu. Aw. Amah chu ka hmu bik na. A nih tak chu a. Ka tawn a chu. A ngaihnawm hle mai a. Ni e hei Pu Lawma thil tawn vela hi thil tak tak mai a ni a. Ngaithla tu ten kan lo awi lo a nih pawn tawngkam na tak tak a han indeu kher te kha thil fuh ber a ni lem lo va, mi rilru hi awlsam takin kan ti na thei a ni a, min kan tawng an tih chuan an tawng a ni mai a, chuvang chuanin hei kan naupan lai pawn han ti ve khang laiin sava dai te kan han ve thin a, thang te kan han kam thin a, chutah chuan awk thei deuh te per thla thei deuh te an awm thin a ni, kei erawh chu ka per thla ngai lo reng thian te pek hi ka ni thin a, chuvang chuanin kan thil tawn velah hi a inang lo thin hle mai a ni tih kha ah thuhmuar bawk nan kan sawi ni se a tha nge.